Genesis bungsom nga tin Josepha chuan apa hmaya sia atra a fopa tin Josepha chuan achia hlo damdoi thiam hote chu apa ruang troi theilwa siam turin thua pe a ti chuan damdoi thiam hote chuan Israel ruang chu troi theilovin an siam ta a ruang siam chung chuan ni somli a o a troi theilwa siam na chuan ni chu ti zat chu a o thin reng ani tin ni som sari chung zong ai kupta ho chuan ama chu an tra a tin ama an tra ni te chu aral nu chuan Josephan Faro chung te chu abia a imit katlun chuan khongai takin Faro beng hriata chuan kapan ngai te kathi don ta kanan rama thlan ka lei sa a chuta ngei chuan miron phumang cheti in chiami chamtira chuti chuan khongai takin kapa hi mi han phum ti rang che tin kalokal le mayang atie ti in soiro u atia ti chuan Faro chuan chia achamtir che ang chuan ipa chu han phum ta che atia ti chuan Josepha chu apa phum turin a han kalta a tin Faro chia hlo zong zong achung te zinga upa tele ai kuptaram upa zong zong le Josepha chung te zong zong le a unau tele apa chung te chu a hnena an han kalve a an fanau te tele an beram rual tele an bong rual te chau chu Gosen rama chuan an hnut chi a tin an hnena tolai lir te skor chung chuang mi te an han kalve a ti chuan Paul lian tak mai an ni tin Jordan lui rala atada hrui zol chu an thlenga chuta chun na satakin an tra chiama nisari apa su na siama tin chumi ramami kanan hote chuan atada hrui zola an mithi sun chu an mu chuan hei ai kupta hu mithi sun na satakani hi antia chu wangin chumi mun minga chuan Abel Misraim an vuah ta a chu Jordan lui rala omani tin afapate chuan athupe kang zelin anti saka afapate chuan kanan rama an zon luta Abrahaman phumna mun rawatan hitmi Efrona laka alo chapa ale mamre zona makpela lova puka chuan an phum ta ani tin Josepha chu apa aphum zo chuan ama le a unau tele apa phum tura a hnena han kalve te zong zong nen chuan ai kupta rama an hole ta a Josephan a unau te tong thlamuan tin Josepha unau te chuan an pa thi chu an ngai tu in Josephan min huanga achunga thil kan ti sual zong zong phoba kha kan chunga hian alalakim seu mai nge o antia ti chuan Josepha hril turin thuan cha a ipa chuan athi ma khan heti hian Josepha hnena khongai takin I unau te bo chiat na le an sual na chu ngai damang che I chunga thil zong an ti sual na a ti in soi turani atia thumin pe a ti chuan khongai takin ipa pathian chia hlote bo chiat na chu ngai damang che an tia tin a hnena an han soi chuan Josepha chu atapta a tin a unau te po chu an vakal ve a ma chuan an bok khup ta hloma tin ngai te ichia hlote kan ni hi an tia tin Josepha chuan an hnena hlausu pathian IOM kani nangni zongin kachunga thil sual ti in rilruka nima sela pathian chuan voinang hian mitam tak nungtama chan himna tura thil tha a chantir aril ruk zo kaloni sia chuti chuan hlausu nangma ni le infanau te tenen ka chom ze lang cheu atia chuti chuan athlamuana tongkam thatakin abehloma Josepha thi thu tin Josepha chu ama le apa chung tenen ai kupta rama chuan an oma Josepha chu kumza le kumso madama Josepha chuan Ephraim fa atu te khup thum a hmua Manasseh fa pa Makir fa te po Josepha mal chunga an pianga
tin Josephan a unau te hnena kathidon ta e nima sela pathianin aron kan nge ngayang chewa heramata hi aron hruai chuakin Abrahamate Isakate Jacobate hnena chechama pe ka tiam rama hruai chawang cheu atia tin Josepha chuan Israel a thla te chu chia acham tira pathianin aron kan nge ngayang chewa karu te hi hetata inzon chhauturani atia chuti chuan Josepha chu kumza le kumsom mi ani in athia tin aruang chu troi theilovin an siama ai kuptarama kuanga anda ta a ole Genesis chu pathian puina wangin kan lo chiar chuak ta a ngai thatu te zong zong lalpan malsom vek cheu ro se amen